Voinia movie kanan how tur hi Thai Netflix series niin a episode ming hi high so ania Thai Netflix series lartak Girls from Nowhere season 1 a mi ani ama sign movie munam taktak inenduni chuan he channel hi milo subscribe sak turin kan ngel ma sa chawani e a movie ti ra hian Thailand a school thaber pol lo langin zirtir tu pakhat chuan zirlai lu thar a ming na noi chu school compound le classroom te a fan kol puya zirlai nu le pa te donation hmanga classroom sang sang te an thom tha thin tu rila school donation a tho tam fa te chu he school a po hian ham thatna an nei liana ma se mi re thei fa te chu mu sitna an tok thung nanoi po chuan chu school a classroom pakhat chu adu thu hrilin ti chuan zirtir tu chuan classroom ruak pakhat chu ako hmuwa nanoi chuan poisa tam tak pe in chu room chu ama personal office turin aletta chumi nu chuan classroom lo langin mipa pakhat a hming dino lo langa present tam tak chu kingin a thiante a hlan hloma UK a anu le pa tlo tuma aron honte ni na soi chuti lai mek chuan to aron lang ve UK zin tuma aron hon tho chu a thiante asam vele an pani chuan tunge an zinna an thiante present petamzoka anin el dino chuan present a ken tamzoka wang chuan a chaka tin dino hi an mani ho zinga chuan ho tu ber chanchang ania a chan chu apa hi Thailand rama sumdong ho satak fa pa nia dino le to te hi inner renga ania ma se dino hi a thian te chuan ho sakna wang chau hian an tlonin an koma tin dino po hian chung te chu ra thiam tho ma se an zinga le thian nei lo chu a hlau ber an thian pa pakhat chuan an school lu tharin classroom a lei thule bungra changkang tak te a hun thu hril chuan dino ril ruwa chuan ama el pui tur om chhun tura angai chuti lai mek chuan nano chu aron langta nanoi chuan azirlai pui dangte panhnain a business ka te chu a hmu office a chuan localin poisa choin an har satna zongzong te a sutken sak tur thu a hril chumi nu chuan zirtir tu chu ron lutin zirlai no pang ho hne na chuan an test result aron hmuwa dan pa nga in dino chuan mark a mu thale a thian te zinga mi pop GPA mu chhle in 2.24 chau mai hmuwa a chungten GPA pathum chunglama hmu chuan bike man to takan lei sakdona ma se ma kan tiam chin a mu zo si lo ti chuan na noi chuan apui thei thu a hrila ti chuan chu mihnu chuan po pa chuan nano chu vapanin nano chuan a thil du te ati pui thlin sakdon chuan US dollar zali somnga choi turina tia ti chuan po pa chuan a bike thar duna sanem wang chuan nano in chiarang zat paisa chu apeta a ti chuan nanoi chuan po pa report card chu paper kat na khola thunin ati cheta veka thilom dan an tha thiam lo hle ma se nano chuan pop chu a report card ang che duplicate mark du thu sam score na jok chu apeta chu chuan a thian te chu ati phur hle chuti an hlim hle lai chuan to chuan engthil dange ati le theite azota nanoi chu nui vurvur chung chuan engkim ti na chang chumini tang chuan nanoi business chu akal tluang hlea zirlai tam tak chuan an har satna to sang te chinfel tir turin an ron pan zirlai pakhat chuan a bial nu hlui bial pathar laka phuba lak sak turin ati azana chuan a bial nu hlui bial pathar chu miswal hawa soi saktir pakhat thung chuan bial nu thara du thu hrilin chumi hnu lok chuan bial nu thara nei ngal ni khat chu nano chuan dino hne na engwangin nge engmati saktura alapan velo thu zot a thian pakhat chu ronkalin dino chu apa millionaire house takani thule exam na le test na ala mark score thaber polania a thian te tan ei tur tam tak ken sakin anuna har satna lian thama om velo thu hrila puyanga izok chuan dino pan vat turin a hril ta zoka chumi hnu chuan an zinga mi wan chuan cholmang turin ramdanga kaladuwa chumi wang chuan a chungte hne na mi tur teachers letter lemsim sak turin angen midang ho po chuan a thil tum chu an chak ve thule kalang du thuan soi sap ti chuan midang ho chuan dino chu kal ve turin an ti ma se dino chuan zinanin thule ha chola du thuina changa ti chuan midang ten som yel ma se adu ta silo ma se nano chuan thil thu pa nei ni a hriain chumi hra chuak tur chuan dino chu zanlama anina party nei turin a hrila dino chuan anin chu menson lian tak inti hlimna chi sang chiar sen lo om thule in nuam tak ani thua hril thin
midang te pawh chuan party hoi hot tur chuan an lo ti Dino chuan hnarin an zuru in thil man to tak tak te an ti cheta hlau thu hril ma se midang te chuan chu tianga thlen lo tur thuan hrila a thian te chuan thil ti chiat an nei chuan an mo phurna ani thu le zan khat chaw ani tur thu hrila Dino chuan la hnarin ma se a thian ten ngen takte an ngen awang chuan a topa remati ve theita school ban hnu chuan Dino chu akara chuan chuangin anin lam chu an panta ti chuan anin nan va thlen chuan Dino chu mensona reng a cheng lo anu le pa sumdo na te thamte khoi ni in an theina le an tha zong te Dino ta nan hlan Dino he tianga ti chan chu mi ho sa fa te chaw lo chuan an nei theilo thu a hria chu wang chuan kar man to tak hayarin a thian te tan ai tur man to tak tak a lei sak thin UK zin anga a in soipo kha ani na taka chuan UK a kalmi lo menson man to tak an nei nianga soipo don vek ni in khoilam mensona ma hroina tura nei lo a chena fret te takte lawa chuan heng thil zong hi a chung te chuan an thalo thataka azir theinan ti nei tur tam takte an ken tir thin motor man to taka aron ho thin po a thian ho satak ten an ron thla koi thina an ngai sak Dino chu om nuam lo hlein a chan chu a thian te laka anin menson man to taka a hroi tur thua tiam to a thian ten do ta soi ni ti an hriat chho chuan a zakin an kom don to lawa ngai tin hele chen dot manga alo nun to wang chuan thil pakhat manga nung to latum to lo nano chuan ron teksin engti khuna nge anina chuna ron kaldon ti na zot an thu soite thil danga thlak tum ma se midang hawan phurem wang chuan a thlak hlei theilo atopa chuan a ti ngai na hrelo chu atopa nano puina chu awangen veta thilom dan shilin in man to tak man tura du thu va hril nanoi chuan engwangin nge anina chuan lu phal lo ti na zota thil man to tak tak an ti chiat sak a hlo thuina la in hum him ve ram ti chuan Dino chuan thuru ka ngai sak turina tia nano chuan rem tin ma se manatan dollar sang ruk ngot mai chu a chiara Dino ril ru chu ha hle ma se a thuru kan hria chua hlo wang chuan a ti lo theilo a chungte an boilai tak chuan Dino chuan a pa pars chu ru chuakin ala don nge la don lo tin aril ru ngai to na a in sol boi hle anu le paten an ti na an sumbat na ten US dollar sang ni taran pek lo chuan thapo anin hom thuan soi chuan Dino chuan la lo chuan a da le ta zoka ma se le lama a thian ten a thuru kan hriat chua a hlo zok ta ta wang chuan poisa chu la lo theilo ni na in hria a ti chuan a lata anu le pate nunna in chu nga thian te chu chana hlau zok a chung te mut nu chuan apa ATM hang chuan poisa vala chuak ma se Dino chu apan man chuak trepin vanei thlak takin a hreman lo hlo atuk jinga chuan anu chuan ei tur tam tak nen a fapak school kal tur chu a thla liam le ta apa chu benglamin anin chunga mi ngei na poisa te an la chuak ani ti hril chuan tu maring hlel phal lovin ani lo thua hrila ti chuan nano chuan Dino chu a in lo mu sak chu mu in lian le nuam tak ania ma se Dino chuan anin naya ate thu le anom lo zok thu chu ala hril ve fan ti chuan a thian te chu anina chuan party turin ron thlengin Dino te nan mu chuan an hlimin ro puyan ti hle chumini zet chu chen na thle an tum nano chu ron kalin whisky an duem ti na zot ruam manang mo tak chu nei ti chuan nano chuan ompui kawin anom pui te an ron lan chuan Dino nu le pa te an lo ni reng Dino chu azamina omanuam lo kher mai ma se nu le pa te po chuan engma an sei chuak bik lo Dino thung chu tongpo tong hlei thei to lo nanoi chuan a thian te hne na chuan Dino nu le pa te thalak en turin atia ti chuan a thian te chuan anu le pa te an lo thu le an chia hlote an zok thuan hrila Dino nu chuan ron puivatin apua an zok thuaron hril chumi nu chuan ei tur changkang le tui hnai berber te chuan ei hova ti chuan a thian ten whisky nan in chuan thei tui mai mai lo nia ti chuan po pa chuan Dino pa chu mi molani thua hril Dino pa chuan ngai dam dilin whisky in tura an no pang thu hrilin chu chuan po pale midang te chu ati thin rim hle musit le deu taka Dino pa tong khum nu chuan ani po chuan whisky chu aron peta chumi nu chuan nano chuan an boruak ti chiat belnan uitan zuk du le du lo thua zot ma se Dino chuan top tura hrilin anu le paten an hrechuak ani chuan a poi tur thua hril ma se Dino chuan ti ve ta thavin anu le paten hre ti tak chunga an lo en rang lai chuan azuta thau po pan hoina du le thua hril ma se pa chuan peka du to lo chu chuan po pa ati thin rim hle
Dino anu hlau chuan wain chu aron peta chumi hnu chuan anun eitur te chu a thlau bota hlau mai a thian te ho chuan na satakin an hawa na an hlen zo lo tin an hrilh bawk po pathin rim chuan a pa chu khoya tum tamai ma se Dino chuan a beng dai thei hrama midang zong room danga an kal lai chuan Dino chu anu le pa te nen chau chuan an om ma se engma soi lo chuan a kal le ta ti chuan an zawaya study room a an om lai chuan an chia hlo te lak lo zia an soi ti chuan an boruak ti sang khai nan chuan na noi chuan silai ron thorin amu pakhat aron la po pa chuan amu thunin po pa chuan dollar sing hni choin silai mu omna takina aka fu chuan a poisa choi nei tur thua hril midang po chuan ti ve ngalin dollar sing hni thau chu an choi ve ta a Dino po chuan thlan tur danga nei to lo ti chuan an game chu an tran ta to wa chuan a dara da in ma se ni lo hlo midang te po chuan ti in ma se tu ma in ka fu lo nano thung chuan a luwa tin ma se ani po chu silai mu omlo na abok ani le ato pa chuan Dino chi abang ta Dino an hlau thong tak chunga in ka tum lai tak chuan apan ron thalin no pang mai ani thu le hetiang thil hi voi khat ma ti to lo turin a ron zil hau chuta a thian pa thin rim chuan a pa chu a soi sata hrep anu chu ron lutin a hlau le thin rim lutuk chuan silai chu a ron lek ta ma se thian pa thin rim bok chuan anu chu a ron soi sa ve le Dino chu ti tur a hrelovin a ril ru boy hle anu le pa chhota let reng chu a boy pui ta chuang lo nano thung chu anui vak a thian te dang chuan an thi to an ngai chumi hnu chuan Dino chu mal tak le lungai takin ina awa ho anu le pa te chu a thian te soi sakna hliam na tak tur chung chuan ngoi reng chuan lo ei Dino po chu ril ru hrom tak le in chhir tak chung chuan a valut ve a thilom dan zong an hriat nu chuan nano in Dino anu le pa te hne na chuan US dollar sing khatlai an hlua a pe a chumi hnu chuan Dino le anu le pa te chu in beto chuang mi lo chuan chuan ei hota a Dino chu a thil lo ti to te wang chuan a in chhir hle ani Maybach.